Vawiin hi April nili 2025 a ni a, hei van cheng te in kan tui tlan a nia lai hi kan tui pump tlan duangin a thianghlim tawk lo ti mai ila a fim deuh kur ang khawn a lang a, dum a tam vang khawn a rim a tui chiah lo a, tin a fim tawk lo bur a han thun hian a sen deuh khui a, chumi chu ah kan han chi nei ten department lam hotu te nen kan han inbe rawn a, chi neiin kan sawngbawl dawn a. In lo thlir ho teh ang enge a dinhmun a result te pawh kan en dawn nia. Hei tui discharge a nia a la zia viau a pipe hi umm a lian ve pangngai chhuk thlak na hi a inhen tawk vel viau a kan khuah chinah chuan a thlang te pawh hei lian li liau aw a discharge chu la zia viau a. Hei hi a tui a khan ta a hei en chian hian hei a fim kan tih ang kha a ni a fim hmel ang a hei a fim chiah lo deuh mawn chu tih tur a ni a kan han sawng bawl anga tih fim dan kan han zawng chhin ang e hei kan tui helai mi ka thun a ni a hei tui helai mi hi hei chirh duh mi tam em em a hei helai mi kan kawng ngaihna ti mai ila a hmun tur kan han siam vel a kan leihna kha a tla niin ka hria tui hi thuk lo a. A hma chuan a thuk ve a, tui hi hei hian tun hian a sen deuh rum mai a, a rim hi tlemin a rim tui lo deuh bawk a chu chu ah tihfim hnu a awm dan nen kan enkawp dawn nia. Tui hi hetia nut deuh phut chhan chu chinai kha buara kan chiah a, tui kha kan drain then bawk a, a chanve fit khat dawnin kan drain hniam a, a lian lian na atang khan kan drain avangin kan han chinai kha kan han pawt kual ta a. Kha vang khan a nut a ah a thuk zawng hi chu drain loh kha chuan ah dar chen vel chu ni a thuk ve viau a mahse kan drain then vak a a luan liam vak lohna turin chinei kha kan han ti te chuan kan han hnuk kual a chuvangin tui hi a pawt a phut a lang pawh phut a fim har lo leh thung a ni. Tui hi a chung lang bal te khan ti fai mahse fai kim thei lo a tui hi vir tlat a chuan hei kan la ti lut lo hei kan drain a hei tah pawh tui a lut thla lo va helai ka drain vak a chuan hetah hian ka off khalh daih bawk a khulai a lut thla tur kha pump a lut thla tur kha ka off khalh a tah hian tunah hian a off na a awm a hei chuan nakin deuhah a khah deuh hunah a fim deuh hunah kan thun leh ang. A fim hunah kan en leh dawn i aw. Ni sat dan a dik lo a, a lak theih loh. Hnah thil hi chu tla lo thei lo ni hnuai a dum a. Hei zawk hi hlui mahni ka thun zawk kha ania chuan hei hi vawiina ka thun leh bur in anga in fim hleih viau tih chu hriat mahse hnuai hi a ka sawi kha a dum tlat a hnah thil tla vel a fim leh fim lo hriat vak loh a fim phah viau mai.